Chuan a pahnihna chuan mnf movement an han tan a, khata a fatu han ti mai la, khang tena an hisap bak phak piah lama thil rawn thleng a vuak let nasa lutuk. Mizo mipuiin kan tuar a, anmahni pawn an tuar a, Mizo mipuiin an tuar a, khawkhawm te tram te a lo thleng ta a, nunau an sawi sa a, khangah khan a mawhphurtu a inngai a ni. Kha a thil phur a kha rit a tia, amah ah mawh a inbel bawk si a, chu chu phur zo lo te pawn a chang chuan a inhria a, Pathian a au thin a ni. E Pu Deng, ram leh hnam hmangaih a ram mu tur hian phal loh ngawt theih a ni hleinem. In thil tih danah hian intirh bo tumna ang ka ti. An va kal a, a tuatimah kha Thumum han nei thei tura kha an va hmu ta lo tawp mai ni. Palai hna thawka Pu Ar Zamawia leh Pu Lalnunmawia kal kha helam pana an lo kal leh tur hi lo thah tur order a lo thleng a, mi tir turin min ti. Order a nia ka tir lo thei lova, i thiam ang angin hma lo la rawh min rawn ti tawp mai ni a ti. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk chauh a, in tun hun hman mekah te hma hun lo awm zel turah Pathian malsawmna in chan theuh theih nan duhsakna sang ber ka hlan bawk chauh a ni. Awle vawiin hi August ni 25 thawh leh ni a ni a, tun tumah chuan Pu Lalnunmawia Dairy tlang zarhna lam kan hawi ang a. Kum 1966 ah ram a buai a kan hre vek a, kha ram buai khan chhan a ni a, a chhan bul ber chu Zofate tana ram zalenna sual chhuah kha kha ram buai khan a tum ber a ni ta a ni. Tichuan mnf volunteer ten zalenna chu an sual ta a, nasa takin an bei tih pawh kan hria a, tin mipui nunaute tuarna pawh a rapthlak na rawh e. Kan ramin zalenna a chan theihna tur a nih phawt chuan tiin vai sipai ten thin ur hrik thlak nan hmang thin mah se a tu pawh mai kha an zam hran lo a, an phun nawi awm kan hre hauh lo. Tichuan hun a kal zel a, mnf rammu te pawh East Pakistan tuna Bangladesh ni ta ah khuan an chhuk ta a. A tawi thei ang berah kan topic hi kan buatsaih dawn avangin a tlangpui kan sawi zawr zawr rih dawn a ni. Mnf te East Pakistan an awm hian a tir atanga zalenna sualtute zinga mi mi pawimawh leh mi thiam ni bawk. Tin, mnf Vice President ni thei Pu Lalnunmawia, President Charge pawh la pha ngat chanchin kan thur chhuak bik dawn ta a ni a. Mi sawi tawh hnu mai kan thual nawn dawn a ni a, politics chungchangah kan hriatna ti zau tur te, tin politics tha zawk a lo pian belh beiseina in vawiin hun bik kan hmang leh dawn a ni. Pu Lalnunmawia hi mi smart tak, a principle a ding nghet tak leh policy nei tha tak mai a ni a. Ngun taka a ngaihtuah a, kan ram tana tha ber tur nia a hriatah chuan nghet takin a tawp thlenga vuan tlat mi a ni bawk a ni. Kan sawi tawh angin a diary tlangzar atangin kan chhui ang a. A diary an tlangzara hi kum 1967 atanga intan niin kum 1971 December ni 16 East Pakistan Liberation War Pakistan India laka an tlawm ni, Bangladesh ram thar a rawn pian ni, Rangamati atanga mnf ho an chhuah ni, Exodus Day tia an vuah thleng khan a ziak a. Chumi hun chhungah chuan mnf chhungkua buaina hrang hrang a awm a, chulai bika chu tawi tein kan thlur bing ve dawn ta a ni. Pu Lalnunmawia hi Pathian ṭih mi tak a nih zia chu zingkarah a diary hi a ziak ṭhin a, a ziah zawhin a ṭawngṭai a, tichuan Pathian thuin a diary a ziah te kha a khar ziah bawk. Tin, news hrang hrang, international politics te, current affairs kan tih te, AIR kan tih te pawh a ni ang, BBC, VOA, Middle East etc tih te a ngaithla fo a. Heng hun lai hi chuan radio Philips tih vel kha a lar em em a ni. A diary atanga a en chuan lal tak a ni tih kha a hriat bawk a, dinhmun sang tak luah a ni tih pawh kha hriat tak a ni a. Awle, mak tak maiin East Pakistan an awm lai khan mnf chhungkua buaina na men lo a chhuak ta a, a dum pawl tih te a ri ta nawk nawk mai nih kha. Mithiam rual ho intellectual kan tih te zalenna duh tak tak te kha an man khawm ta vek mai a ni a. Vek han tih hian an vai chuan an man khawm vek lo mai thei bawk e. Helai hi chu kan la chiang chho zel turah te pawh a ngai ang. Hemi hnu hian inrem leh angin lang thin mah se thinlung chhungril lamah an inrem thei ta meuh lo niin a lang a. Tichuan an inrem leh hnuah pawh hian Pu Laldenga ngei pawhin Delhi ah hian palai turin Pu Lalnunmawia leh Pu Arzamuai te pahnih hi a tir ngat bawk a ni. Amaherawh chu Pu Arzamuai te nupa sawi danah chuan an haw lam hi ambush position a lo changin amaherawh chu anni pahnih erawh chuan An hawhna tur kawng hi mak tak maiin an thlak ta thut mai a ni a, eng nge chhan pawh an hre lo niin an sawi. Tichuan an him phah ta a, Pathian venhimna an chang ta a ni. Mizoram an rawn chuang chhuak ta a, kan sawi tak angin thinlung chhungril lamah inngeih tak tak te pawh a har a nia nge. Nge ni, thuruk an lo hrehnem viau zawk te pawh kan hre lo a. Kum sangkazakua 73 a lo thlen meuh chuan Pu Lalnunmawia zin kawng chu rapthlak taka titawp sak a lo ni ta a, chulaia chu kan topic bik tur a lo ni ta a, kan hriatthiam theihna turin a tlangpui kan sawi hmasa zawr zawr a ni. Awle, kan topic ah kan lut anga, a hmasa berah chuan Pu Vana Zoram tana mi tangkai tak hian Doctor C Vanlalawmpuia Vanchiau a kawmna Pu Lalnunmawia Diary tih bu a kamkeu dan ngaihnawm taka hi a tlangpui i lo ngaithla teh ang. Puapi hei hi hetia i han chhiar atanga i han thlir atanga maw i a lehkhabu nihphung tlangpui a chhung tlangpui nge ni khalai vel bawra kha i hmuh dan leh i thlir dan te min han hrilh hmasa phawt mai ta che. Awle ka lawm e. Pu Nunmawia kha han ti ta tawp ila mi smart tak niin ka hria tin Principal a ding nghet leh policy a nei tha tak niin ka hmu a. He lehkhabu hi pathuma then a ni ta a. Sangkazakua 67 March thla atangin a intan a, Sangkazakua 71 December ni 16 East Pakistan Liberation War khami Pakistan India sipai laka an tlawm ni, Bangladesh ram thar a rawn pian ni, tin Khulai Rangamati-a mnf ho chhungkua an chhuah ni Exodus Day tia vawiin thlenga an hman ni thleng khan a ziak a. Hemi a bu hmasa ber hi Sangkhazakua 67 leh Rukriat Mizoram chhunga Pu Lalnunmawia President charge a lak laia a ziah a ni ta a. Ruk ruk kua leh 70 hi a bu hnihna East Pakistan-ah tih hi ni ve leh ta a. Chuan a bu hnunung ber Sangkhazakua 71 tih a bu hming a hman a hi sarih khat a mi chu ni ta. Hei hi East Pakistan Liberation War a nih bakah a dum pawl an inman laia khami boruak ken kha a ni ta a. Sawi ta zel ila a diary hi a ziah huna hi zing kara ziak thin a, a tho a, Bible a chhiar a, tichuan a diary hi ziak chhunzawm ta a. Bible hi a chhiar nasa em em a, hemi Sangkazakua 67 rukriat bikah phei chuan A diary, nitina a diary khar nan hian Bible chang hi a zep zel a ni. Sangkazukua 71 pakhatah erawh hi chuanin chang dang a kan ta, a bo an boruak tawn te pawh a dang ta deuh a, khatah kha chuan Bible chang kha a ziak ta mang lo a. Thanghuta ka tir han tih ang chi te, Army Chief atan General Sawmvela ka appoint han tih ang chi te, Thangkima Supply Minister Charge ka hlan han tih ang chi te, Brigadier General Muankima tih tur ka hrilh han tih ang chi te kha tam a ni. Chung atang a lan danah chuan hotupa ber a ni tih kha a lang chiang ta. Chung hming ka sawi diat diat zinga pahnih phei chu a hnu zel a, President han ni ta te pawh khan ni ta a. Chu chu i ama dinhmun khami atang ringawt pawh khan a dinhmun kha chiang takin a lang thei ta a. A lehkhabu hmasa ber 67 leh 68 bikah chuan thil pahnih han zeh ka duh chu Thil pahnih han ti ila, a rilru tina em em tu thil pahnih awm ta a. Tah chuan pakhatnaah chuan a tir atang an ram mutpui, ram leh hnam tana thahnem ngai taka an lo ram mutpui te India kuta sipai kuta an han lut a, ih an lam tanga ke an han pen chhuak ang te. Tin, All India Radio aw a khang mi. India lam tanga ke an pen chhuak i tihna a ni maw? India kut ke an tang tihna. Aw, India kut ke an han tang te. Tin, khang mi ten All India Radio aw a thu an sawi a, mnf movement a chhe zawng an han sawi thin te khan a rilru tina a ni. Chuan a pahnihnaah chuan mnf movement an han tan a, khata a fatu han ti mai la, khang tena an hisap bak phak piah lama thil rawn thleng a vuak let nasa lutuk Mizo mipuiin kan tuar a, anmahni pawn an tuar a, Mizo mipuiin an tuar a, khawkhawm te ṭam te a lo thleng ta a, nunau an sawi sa a, khangah khan a mawhphurtu a inngai a ni. Kha a thil phur a kha rit a tia, amahah mawh a inbel bawk si a. Chu chu phur zo lo te pawn a chang chuan a inhria a, Pathian a au thin a ni. Lehkhabu tam taka chhuak a ti la, underground movement a tel ten lehkhabu 70, 60 70 chuang a chhuak hialin a rinawm a. Amaherawh chu kha thil thlengah khan mawhphurtu a inbel a, ka mawhphurhna a ni, hei hi chu chutiang ka tiang a ni han tia, han ziak dap dap hi chu hmuh tur an tam lem lo a ni. Chulai bika chu Sangkhatzakua 67 leh Rukriat chungchangah chuan sawi ta ila. Chu chu A ngaihnawm hle mai a. Tlangpuiin han kharkhawmna a hmang ta ila. Aw aw aw. Awle tichuanin East Pakistan ah khan an chhuk thla ta a, tah khanin Pu Denga te nena an inkar buai chungchang kha, kha khan a rilru kha luah Nasa in ka ring a, a diary ah pawh khan a chuang hnem in ka ring a, hei ka la chhiar thleng ve lo a, forwarding lai kha phek 50 60 vel bawr kha kan chhiar ve chauh kha a nia, a diary tak tak kha ka la luh chilh ve lo va maw, kha lai vel bawr kha eng nge ni i han chhiar atanga i hriat dan. Sangha zakua 60 pakua kum tirah khawilai sazek Chittagong Hill Tract an thleng thla ve a, chhippuiah pawisa chungchang han sawi hmasa ta ila, amah kha pawisa kawltu nia pawisa a hmang thiam lo tih te pawh khawilai maw chuan a lo ri mai thei a, amaherawh chu a thil tih hmasak pakhat ka zuk notice deuh bik a chu nuaih hnih vel Treasury account ka ti fel han tih ang chi te. Tin Mizoram sorkar pawisa a kawl a, Mizoram sorkar han tih chuan mnf sorkar kha a ni mai a. Ramhnuai sorkar. Aw Ramhnuai sorkar a kha. Tah khan thenkhat mi thenkhatin hman puk te an rawn dil thin a, an hming te pawh ziak tho a lah hian sawi ta lo ila vawiin tun tumah chuan khang mite khan puk an rawn dil a, mahse a rem ti lo a ni. Chutah chuan a strict em em a, a fimkhur em em a, a fim em em a ni. Tihna neih tawh loh hnua amah a inlak hran hnua a tlat fal hnuah khan Rangamati angah te sumdawnna a mimal sumdawnna te bul an tan a. Entir nan serthlum tih te, lakhuih thei tih te, saingho tih te kha a tawlh ve a ni. Khanga a mimal sum kha chu midang puk tir kha a pawi ti leh lo a ni. Sorkar sum kha chu Midang puk tir a rem ti lo a, a mimal sum chu puk tir kha. A rinawm hle mai ni maw? Khami chungchang kha aw ni e, ka thil hmuh notice pakhat a ni ta. I zawhna chu ni e, Pu Laldenga nena inkar tih vel kha mi tam takin hemi lehkhabu an han ngaihven chhan te pawh niin a rinawm a. An an chhuk thlak tirh kha chuan an in respect dun viauin ka hria a. Sangkazakua 69 April thla khan Dhaka ah A thla pum deuh thaw a zuk chen chilh a. Tah khan Pu Denga Pu Denga'n Pakistan ISI ho a lo dawr thin a niang chu ka tia hetah engmah chutiangin chiang fek fawkin a ziak chuang lo a, Rashid-a te ho vai ho a tia. Khang ho te nen khan an han indawr a, an han inkawm an han inkawm a, amaherawh chu an beisei ang kha thil Pe theiin a hre lo a, khat atang khan a rilru kha tlem chuan a hnual deuh maw chu tih tur a ni. Pu Denga suk thlek kha a hre chiang tan a i ngai deuh tina maw? Aw khatiang atang khan aw an harsatna kha ram dang khan tuipui tak tak loin a ngai tan a. Hmangaih chu China chuanin entir nan Naga underground sorkar te pawh puia training ten ralthuam la te pawn an kal a, kha lampang kha pui an hreh lo a ni. Amaherawhchu lehlamah chuan thil harsa ve deuh chu Communist sorkar an ni si a, helai kha Christian kan ni bawk si a, Communist Zem han zen laia kha thil kha eng emaw kha thlir ve ngai ta a. Amaherawhchu underground movement ah chuan min puitu lo inhawng a kha chu vawn loh thei ni si lo a. Khalai kha thil awm dan a ni ta a. Tin, ni e, Pu Denga nena khatianga an inkar han tih ah kha chuanin anmahni pahnihte kha an han inkawm a, eng eng emaw te pawh an sawi fo a, Mizoram chhunga thil lo thleng te pawh an sawi dun ang, an review fo in a rinawm a. Tum khat phei chu Pu Denga kha an pahnihin awmin hmaichhanah I lakah rinna ka hlo ang tih hi ka hlau a ni, a ti a ni. Pu Nunmawia khan Pu Denga hnenah a diary ziah dan a ni ta. Pu Denga pawn eng emaw kha ni e, ka lo tisual a ni, ngaihdam ka dil e te pawh a ti. Mahse kha kha eng thilah nge, eng issue ah nge, eng subject ah nge tih chu a sawi chuang lo ta. Tin Pu Denga pawh khan eng emaw a thinrimna thil thenkhatah chuan hmaichhanah pawh a hrilh ve tho ta a, inpawh deuh khan. General Secretary an nem hniam a, election ah Vice President rin kha an inthlan khan Mizoram a harsat ber laia President charge la tu kha an han inthlang tha a, GS an han dah ta a, kha kha a rilru nat chhan pakhat a ni ta a. Kha chulai vel chu ah chuan hemi Sangkhat Chakua Sawmruk pakua ah phei chuanin eng emaw political blackmailing a awm a nih hi, political bribery awm a nih hi te pawh a ti a. Tin Pu Laldenga hi selfish a ni em a, politics hamthatna turin tih tawngkam te pawh kha a nei tho ta a. Chin Hills Operation chungchangah khan Mizorama a awm lai dil thleng a ni ta a, Pu Lalnunmawia chalah phung an kawk tawp a, ama'n mawhphurh tir a ni. Lehkhabu tlangzarh ni khan i hriang a, Pu R Sangkawia khanin hei hi Pu Nunmawia mawhphurhna bik a ni lo, Committee na kan rel a ni ti ta a ni. Tu a sawina khan Committee tih chu Pu Lalnunmawia a awm a, General R Sangkawia a awm a, Defence Minister Pu R Zamawia pawh awm ka ring a, tin War Council Chairman Pu Vanlalngai pawh awm a rinawm a, tin Pu Thangmawia te, Pu S Lianzuala te pawh an awm ang a, tin Lungleia Zohnuaia Brigadier Lalngura Nikuma Thita khami nau Pu Sapzoa te pawh khan awm ka ring a, kha kha Chairman ih khang kha Committee na kan rel a tih chu a ni ta a. Hemi a leh Chairman ah Pu Pu Denga ni ngei ang a. Ai Pu Denga kha chu Pu Denga kha chu hetah East Pakistan lama awm ta, khang ho kha chu khitah a ṭiau chhak vel khimi dawn kua velah kha khilai velah khian camp an nei a, khang khanin an thuthlukna kha a ni ta. Chutah chuan hemi a Thil interesting pakhat deuh chu a lehkhabu hmasa ber a tawpah hian appendix angin Pu Lalnunmawia thusawi an tia, chu chu September 1968 a thusawiah khan East Pakistan-a Pu Laldenga East Pakistan-a awm rem rem tihna la hmasa in Chin Hills Operation nei a ni tih kha a ni ve leh ta a. A chalah phung an kawk tawp tih rual khan khatiang kha ziak ve leh sia chu chu a debatable ta riau a ni chu. Chu chu thil awm dan a ni ta a. Sawi belh leh ta lawk ila a dum pawl boruakah khan A ngaihnawm lutuk sawi rawh. A dum pawl boruakah khan a ring leader ah te leh a meizang hlaptu ah te pawh ngaih a ni. Mi tam takin hei lehkhabu hi inziak nasa a underground a tel te, a hotu lam te, a laihawl te, officer ne te nau te tawng mawi lo ni lo se tin a sipai lampang te pawn an ziak nasa ta a. Khatiang ah khanin a ring leader angah te pawh lo ziak tawk te pawh an awm tho ta a. Ni e, a dum pawl an puhna pakhat chu India hruai luh tum tih ang tih tih kha kha an point pakhat a ni ta a. Ani pawh khan a thil hmuh danah chuan hetia kan awm ringawt chuan kan survive dawn lo, chuvang chuan India nena inbiak reng hi ngaihtuah ngai a ni tih te pawh a sawi fo ta a. Amaherawhchu a dum pawl han tihah khan a diary ah hian a ziah a tawngkam thenkhatah chuan a dum pawl ho an lo leng a tih te, intellectual ho chumi chumi te inah chuan a inhmukhawm a han tih ang chi te. A dum pawl tihah khan amah kha a in identify ve lo a ni. Intellectual han tih pawh lehkha thiam ho kha a ni ta a, a dum pawl ho tho a kha khatah pawh khan a in identify ta lo a. Amaherawhchu thil mak deuha chu khang hoa kha a thiante tho a ni ta a, a inah khan an rawn leng a, thuthlung thuthlung te khan rawn la thin a, a awmzia chu thuthlung an rawn la han tih khan a dik em dik lo em chu ka hre chiah lo, a ngaihdan an rawn la aw kha chutah chuan huhang a neih zia kha hriat ta a nih chu. Chu chu thil han thil pahnih lek han sawi belh ta ila pakhatna chuan sum leh pai chungchanga rinawm niin a lang a, amaherawhchu a thawhpui te an hmuh dan chu dang mai thei a, tin a pahnihna chuan hemi thuneihna te lalna te i ti teh ang, khatiangah khanin a rilṭam lem lo niin a lang a, amaherawhchu chu Pu Pu Vanhela Zoram Exodus ziaktu Pu Laldianga lam ṭang ruh lutukin a lehkhabu ah chuan chutiang chuan a hmu chiah lo mai thei a, amaherawhchu ka chhiar chinah chuan Thuneihna ah khan a rilṭam lem lo a, mi a kher neuh neuh lem lo a ni. A nih danah khan a awm tawp mai a ni. Thinlung khawih deuh mai pakhat hemi Sangkazakua sawmruk pakua August ni sawmhnih a hemi mnf party a inthlan a Vice President thin GS a an han tla thlat ta a, Vice President atanga banna theih luh ngai si laia a diary a ziah Dinmawia Doctor Dinmawiana a rawn point out pakhat banna a ziak a. Ka nupui fanau India zela zela awm, ka pa India zela awm, ka nu leh ka farnu te mi hmuhsihna kara vai concentration khawkhawm, vai concentration camp a awm leh ka nau Rokima thisen lo hlan tawh te ka ngaihtuahin ka insum zo lo a, ka tap zawih zawih a ti a ni. Kha kha ruk ruk riat ruk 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 sarih ruk riata President Charge la thin. Khalaiah khan nichina ka sawi tawh ang khan nem hniama awm a kha, politics vir vela nem hniama awm a kha a la na a ni. A rilru tak tak chu kehsawm a ni. Khalai kha khawngaihthlak khawp mai. Rambuai hi tuartu tam tak an awm a, ah mipui lampang mnf movement a tel kher lo pawn an tuar a. Tin khaw thenkhat phei chu tuar tak tak an awm a ni. Chhawrtui ang te, maite ang te. Chumi bak piah lamah chuan mnf underground a tel zingah pawh tuar tak tak an awm ta a. Tuar tak tak anga in project pawn awm bawk a. Chulai karah chuan tuna a thusawi ka rawn quote bakah khan amah ngei pawhin Sangkazakua sawmsarih pathumah a zin kawng a zawh tawp ta a. Chutah chuan rilru a lo lang a chu Pu Nunmawia te hi an lo van tuar na ve tih a kha rilru a awm a ni bawk ta. Mnf movement a leh hemi rambuai history a Tui tur hian a hun lai hriat a ngai chuang lo, lehkhabu tam tak a awm a, heta tang hian a inchhiar tui thei a ni. Thil hi amaherawhchu thil pawimawh deuh pakhat keimah ka lehkhabu a ka ziah pakhat a chu heng hi thu leh hlai tam tak a awm ta, chutiangah chuan a sawitu hi eng nge nih, eng nge tih, khawiah nge awm, min engtin nge an sawi tih laia hi chik hmasa ka ngaiin ka hria a, thu leh hla inchuhnaah khan thu leh hla inchuh te a lo awm thin. Tu leh hla inchuh boruak ah khan chutiang ang chu zawhna siama chu pawimawh niin ka hria a, ka tia ka lehkhabu ah hian ka ziak ang chu chu a applicable em chu ka hre lo a, amaherawh chu ni e ih thil chik tak tak a ih sawr chhuah duh tan chuan khang thil te kha ni e hman a remchang ve tho ni tih khan ka lehkhabu ah khan ka ziak bawk a, chu chu ni e ka thukhar nan hmang ta ila a chang ka lo. Awle, khami chin kha Doctor Silal Awmpuia van chiau atanga Pu Lalnunmawia Dairy publish kan hriat thei chu a ni ta a. A tlangpui tak tak a ni chungin a ngaihnawmin a interesting em em mai a ni. Pu Lalnunmawia kha Vice President ni pha chin ni mah se mi inngai tlawm tak a nih zia te, Pathian ṭih mi a nih zia te, mi rinawm tak a nihna kan hre thei awm e. Chutih rual chuan amah ertu an awmzia chiang takin a rawn lang thei bawk a. Mak deuh mai chu maw? Tun thleng hian a takin hmuh theihin a la inlar zel bawk a. Kan sawi lawk teh ang. Mi tangkai leh mi thiam, hmun hlauhawm leh harsa awm laia tawntlang ngam mi huaisen te hian ertu leh hektu an nei thin a, paihthlakin an awm fo thin. Chu chu Pu Lalnunmawia Dairy kamkeunaah pawh hian chiang takin kan hmu thei a, amah Pu Lalnunmawia ah ngei pawh kan hmu bawk. Hei hi party a ni emaw NGO ah pawh a thleng reng thin a, hruaitu mit var leh fing, thil hrethiama mi tangkaite hmang thiam mi kan ramin a mamawh hle. Tu pawlah pawh hei hi chu a awm vek a ni. Opposition an ni emaw, ruling ah pawh hei hi chu thil awm, he pa hian min rawn tiat ve dawn tlat mai a tia lo er a, lo paithlak ching kan tam lutuk a. Pu Lalnunmawia te ang hruaitu tha leh vision nei tha mi tam tak hi kan ramah hian phum bo in an awm tawh. Kan ram hruaitute an in enfiah zel a ngai a. Mi hek ching reng reng mi tha an awm ngai lo tih kan hriat a pawimawh hle. Chutih rual chuan mi chanchin a nia maw? Thudik hrilh erawh hek a ni lo thung. Sawi tur tam tak a awm a. Pawimawh ka ti em em chu rambuai issue ah pawh hian Doctor OPA sawi ang khan a ziaktu na zawng hi tunge a nia, eng dinhmunah nge din, khawiah nge experience tih te kan en hmasak phawt a pawimawh a, rintlak kan zawn thiam a pawimawh hle. Awle ka sawi ve leh ta teuh mai. A dawt leh ah chuan Pu Vana bawkin Pu Arzamuai te nupa a kawmna bawk a hi in ngaithla leh teh ang. Pu Arzamuaia kha ka tih hun lai khan Defence Minister ni pha ngat a ni. Tichuan tun tumah hianin Pu Lalnunmawia diary lehkhabu tlangzarhna an han hman hnuah an ni hi kan rilruah an awm lo thei lo va, a chhan chu Pu Lalnunmawia nen khan Pu Laldenga ten Delhi-ah palai hna thawk turin an tir a, tichuan hun eng emaw chen an zuk hmang a, kan ram leh hnam tan thil an zuk ti a, mi an zuk dawr a, tichuan an rawn haw chho va, an rawn hawi hai hle ni te khan kan hria a, tichuan anmahni pahnih thahna tur order chhuak te pawh a awm niin sawi a awm bawk a, tichuan Pu Mawia zawk hi chu Pathianin a humhim a, A him hlauh a hei vawiin thlengin ti hian a hmel kan hmu thei a, kan kawm thei bawk a, kan lawm tak zet a. Chuti mek lai chuan Pi Muani ni hi Pathianin malsawmna a vur tha hle mai a, a thluak hi tha a ni, a hriat reng nei tha em em mai a. Pu Mawia tan hi chuan ani hi a dictionary a ni a, a library a ni bawk a ni. A engkim mai hriatpuitu kha a ni a, an thil tih zawng zawng te Ni leh thla leh hming engkim mai hi hei a puak sapai ang mai hian sawi par par reng thei a ni a, mahnia lehkhabu release ni ah pawh khan ani hian khawlaia palai hnathawk te an nih avang khan Pu Mawi aiawhin thu a sawi a, a ngaihnawm hle mai a. Tichuanin eh khut atang khan East Pakistan atang khan nihna pawh nei tawh lo khan an awm a, manin an awm a, zelah an dah a, chutiang chuan khami hnu khan Delhi ah Pu Lalnunmawia nen Pu Mawia te palai hna thawk turin remthu sawi turin tirh an ni ta a, an han intirh chhuah dan te, tin lehkha te ken tir an ni em, engtiang chiah intir nge an nih, enge zuk sawi tur an tih tih te pawh kha min han hrilh chho ta che khawngaih. Nia, kan sawi fo tawh a, Zoram mipui hian kan hre nual tawhin a lang a, khulaiah zalenna sualtute chhungah inghirnghawkna leh ngaihdan inang lo a awm a, chu chu India in Bangladesh chhanchhuah a Independent sorkar a dintir a tum thu Indira Gandhi Prime Minister ngei pawh khan a lo sawi khami chungchangah khan ngaihdan a inang ta lo va, kan pa te ho An sawi dan taka a dum pawl an tih ho khan Pu Laldenga ngaihdan India in Bangladesh a liberate a independence sorkar a a champion pui chuan a tum chuan America maw China emaw a rawn inrawlh ve ngei ang. Capitalist leh Communist a tu zawkin nge daga nau piang tur hi rawn chhar ang. Chutiang a nih chuan keini zalenna sualtu Mizo te hian Independent kan hmu ve nghal ang tih ngaihdan kha Pu Denga khan a vawrh chiam mai a. Mahse thil awm dan han en khan India emaw China emaw kha a a thu emaw a eng emaw chuan rawn tanpui bawk mahsela men man power ang kha chuan a rawn inrawlh ring lo kan pa te ho an awm ta a ni. Chu chu an inchhel thaw takna chhan chu ni a. Khatiang a nih chuan India in Bangladesh chhan chhuah a tum chuan keini khulaia awm te kha an target pakhat kan ni dawn a. Sava pahnih kha saihlum pakhat a perh thlak theih hun nia an hriat avangin Arakan lamah kan thiam danin guerrilla warfare kan practice theihna turah kan sahimna zawngin in suan phei mai hi a tha e tih kha cabinet thutlukna a ni ta. Pu Laldenga daga awm si avangin an in thutlukna a siam lo va. Khatiang tur te pawh khan an va be nual a ni. Mahse khatiang anga an va biak a loh theih loh huna lo tanpuitu tur te an va inrem siampui vek hnuah khan engtin dan ber nge thu vir vei leh thu kal sual lui i ti teh ang avangin kan pa te ho chu manin an awm ta a. Kan him lo ve, aiawt chhunga chak ai ang chauh kan ni an ti tu ho leh kha ngaihdan ne te kha mi 81 lai khan man ta ni. Tichuan thla sarih leh ni riat ni ta ber ang. May ni 13 a an man a kha December ni 16 zan an rawn sezawl chhuah tawp mai a. Tichuan kha kha Pakistan a tluk tak avang khan keini tan a awm ngaihna a awm ta lo va. Chutih mek lai chuan kan hotupa khan Seven Fleet a luh mai kha a la beisei cheu. Amaherawh chu thil theih Seven Fleet chu eng nge ni a awm zia? Aw, America in a lawng lian, indo lawng lian rawn thawn a, khata mi phurh dial te kha kan in sawi hmuh a ni. Chu chu mi tam Mahni rawn chhan chhuak turin Seven Fleet rawn tir tur angin an insawi tihna a ni maw? Nia, kha kha kan in sawi hmuh a, mi tam takin chu chu kan ring a, amaherawh chu kan pa te ho cabinet member te leh thil chinchang hre pha ho khan chuti em chu a thlen an rin lo avangin i ngaihdan hran a piang ta ni mai a. Tah chuan Pakistan chu tlu ta ngei a, zanah a zan a zanin kal chhuah zai an rel ta a. Tlangval remhria leh huaisen deuh ten lawng an man khawm a, tah chuan kan in hruai chhuak ta a. Zankhuain kan kal a, kan lawng a pil dawn a, kan inpaih chum chum a, hak lai bak ken theih a ni ta lo va. Tah chuan kalkawngah inkahna kan han tawng ta ngei a, chutah chuan thil lar tak flak var zar rawt tih te pawh kha khami chhunga mi kha a ni. Tah chuanin kan han kal leh zel kha a tawi zawngin han sawi ta ila, hmun pakhatah Eirawng te kan bawl a, tah chuan ngaihdan a lo piang ta a. Civil lam atangin DC chin chung lam, Army lam atangin Captain chin chung lam in rorel turin an inkokhawm ta a. Chu an rorelna ah chuan India sorkar be tur intirh mai hi a tha e. tih an rawt ta a ni. Tah chuan tunge kal ang an han ti ni awm tak a nia kan pa sawi hmang chuan. Tah chuan ka pasal R Zamawia leh Pu Lalnunmawia, Vice President leh President charge te pawh lo la thin, mahse engmah nihna nei tawh lo kha thlan chhuah an ni ta a ni. Tah chuan an thlang chhuak ta a, rei tak an han committee an inrawn khawm a, Tah chuan kei chuan tu in nge rawt in hming chu tu rawn suggest nge ka ti a, tu ber tih ka hre tawh lo, thukhawm zing atang khan keini pahnih hming kha a rawn ri a ni a ti a. Tah Pu Laldenga a ni lo maw kan ti kher a, ah Pu Laldenga chuan a that khawp tur thu kha chu a rawn approve ta a, tichuan palai a tirh tur thu kan tlu ta mai a ni a ti a. Tah chuan Khua a lo tlai a, Pu Laldenga ten zanriah kan lo chhum ke pen ni chhungkua chu kan bulah chaw ei rawh se an tih tak avang khan kei chuan, E Pu Deng, ram leh hnam hmangaih a ram mu tur hian phal loh ngawt theih a ni hleinem. In thil tih danah hian intirh bo tumna ang ka ti. Chuvang chuan kan pa hi chu ring suh kal lo rawh se ka ti ta hial a. Engemaw ti lek hian a chhe lam ka detection hi chak phian lawi a, tah chuan Pu Denga chuan, E Muani chutiang a ni lo ve. Anni pahnih hi a tir te atanga mnf party lo chawm nunga kan movement ah pawh mi pawimawh te A grass root atanga ka thawhpui te an nih avangin ka mi rin zawng tak an ni. Chutiang anga hnawk intih vanga intirh chhuah a ni lo ve, tiin min chhang a. Chutia nih chuan Pu Deng, ka pasal hi a lo kir leh ngei dawn a nih chuan ka lo nghak ang. Keini nu fathum chuan kan lo nghak ang e. In thla sirah hian kan lo bei ve ang a, an lo kir kan lo nghak ang ka ti ta. Min chhang tawh chuang lo va. Zanriah kan kil khawm a, an kal dawn ta mai a. Hetah tlang lamah kan ti mai ang e tih kan hriatthiam tur zawngin an rorelna ah Pu Lalnunmawia zukal kha Lieutenant Colonel C Zathuama chuan Pu Lalnunmawia'n hei Pu Zamawia nen India India be turin palaiah min tir a engin ngaihdan min rawn ti a, a leh ta mai mai thin a. Lehkha te hi keng ngei ang che u tih ka lo rawn a, a ti bawk a. Tin, chutia an kal dawn tak a kan in ah a kan fate kan han puak fel a kan kal khan Pu F Pazawna, Lieutenant Colonel vek hi kan tawk a, lehkha te ken tir cheu em? a ti a, kan pa chuan ken tir lem lo a ti a ni. E khai mai mai a, Lehkha keng ngei rawh u. A ni te hian ka tir reng reng lo te hi a ti leh mai ang. Tia a kir leh ta Pu Zoramthanga hi nang han chhu rawh an te an chhut tir a. Tah chuan heng mi pahnih te hi India sorkar be tura kan tirh te an ni. On behalf of Government of Mizoram tiin. Tah khan kan pa chuan a sawi phung chuan kan thlir a. I On behalf of Government of Mizoram ti ringawt lo hian to speak and act tih hi va belh leh rawh. Hei hi enge a awmzia? Kan tawng theih lova ai kan awh zawh loh, kan tawng theih loh chuan ai kan awh zo nang tiin ka hnial a, Zoramthanga hian a va chhu tha leh a ni a ti a. Tichuan kan kal ta a, palai tur chuan kan kal an anni chu an kal a ni ta mai a. Keini nunau damlo leh kum upa lampang tawh deuh ho, ramhnuaia han tam tal leh tura huphurh pui awm ho te kha leh inhuam tawh lo te pawh kan niang chu an ni min an ni chu min hruai chhuak pah turin an ti nghe nghe a. Tichuan kan inthen ta a, December ni 25, sangkhatzakua 71 ah, Border hnaih ber Damdep Camp, BSF Camp, kan thleng a. A hmain puan var kan khai a, tute tawn zau emaw in surrender pui tur Mark Three, Mark Four tih vel silai i model hlui deuh deuh te kha kan pu ve fur a ni. Kan pa leh Pu Lalnunmawia chu an va kal a, an va sawi ni ngei tur a nia. Keini nunau ho kha India sorkarin General Amnesty a hawn den chhena India sorkar laka inpe tur kan nih thu te, anni pahnih Pu Lalnunmawia leh ka pasal chu India sorkar be tura remna zawnga India sorkar be tura tirh an nih thu an han sawi ta a ni awm chawk a. An va thang reng a, keini chu phulah chuan kan thu khur beuh beuh a. Tlai thim dawnah helicopter a lo kal a, tah khan an lo chuang ta daih a ni tih te pawh kha kan hre leh ta hnuhnawh a. Tichuan chumi zan chu Pukpuiah India sipai hmun chhim lama an hmunpui a niang ka hre chiah lo, min riahpui a, tah chuan min dawp deuh tlauh tlauh a. A tirh kan ni e kan tih bak kha chu kan sawina tur te an nih tlat lo avang khan kan kan sawi thuipui duh lo va, tah chuan Brigade BSF ho chu Army ho chu Pukpui Army Army awm chu Brigade Headquarters ah min la phei a, tah chuan min dawp ngial a, mi chi hrang hrang an lo kal a, phai atang te pawn an lo kal a. Mahse, a forum a la dik lo avangin engmah kan sawi lo, an ti a. January ni khat, New Year ni tak, sangkhazakua 72 ah Delhi an phur thla ta a. SIB ho enkawlin official level ah inbiakna an nei a. Tah chuan India aiawh te khan. Eng thu nge in rawn ken? Eng inbiakna thu nge enge in thu rawn ken? tiin min zawt a. Engmah thu ken dang kan nei lo. A, keini zalenna sualtu leh India sorkar tana thangtlawm thlak lutuk lo inremna a sap tawngin Honourable Settlement kan karah hian a awm theih nan palai tura tirh kan ni mai. Chu bak chu engmah thuken kan nei lo kan ti a, tah chuan an. Pu Denga ten an chah em mai chu chu? Chah chuang lo engmah a chah lo. Pu Denga'n a chah chhun chu Mawia kan chhungkaw tan chauh pawh hian khawngaih takin theih tawp rawn chhuah ang che aw tih bak tawngkaiin Pu Denga'n a chah chuang lo. Chuti tak chuan chuti ula an ti chuang lo. An inbiakna ah an sawi dunna ah Anni pahnihin an sawi dunna ah kha kha thuken atan a tha ber e tia an phuah rem chawp a ni. Chu chu Honourable Settlement in tih chu enge a ni tih min han zawt leh ta chat a, chu tak chu nia in inbiak tulna chu ni. Keinin chu chu ni e kan ti thei lova, a inrem lo a leh inrem tura ten Eng chin hi nge honourable in tih, zahawm tawk leh thangtlawm thlak loh in tih a chu in sawi tlang anga chu tak dawhkan a sawi dun tur chauhin palai hna kan rawn thawk a ni mai tiin kan chang ta tlat a, min chah bawk lo va. Tah chuan chu inbiakna kal tur chuan nih leh nangnin enge rawtna in neih min ti leh ta zel a, chutah chuan Chutiang anga kan rawtna te min zawt a nih chuan saw lam kan mite zalenna sualtute chet tlatna hnaivaiah Peace Zone siam ula, a tu ve ve pawhin Operation suspend ula, tah chuan ralmuang takin anni pawn inko khawm anga a inbe tura leh a palai tur A delegate chate pawn han in ko khawm anga tah chuan in inbia ang chu. Chu mai chu keini chuan kan rawn kal chhan chu ni, Peace Zone siam ula inbe rawh u tih hi kan ngen cheu a, chu chu kan rawn kal chhan chu a ni ber mai, chu bak sawi theih kan nei lo ve an ti ta. Reingial an cham a, thil har tak pawh ni awm lo, khatah khan han sawi tel atana an duh thin a chu. India sorkarin Bangladesh a chhanchhuah hmaah kan dinhmun a hlauhawm hle ni tih hriat lai khan eng chen nge min rawn attack ta sela kan tan theih ti hian kan pa hian Army Chief a nihna angin Brigade te Battalion tin kha an ralthuam leh a mu an neih dan a lo zawt chhuak vek a ni. Tah chuan Chawhma kan tang thei tawk a, camp kan chhuahsan a, Pakistan in an lei do Mukti Bahini te leh India sipai lo lut te dopui tura chaw leh ralthuam pek min tiam avangin an operation te pawh kha an pui ta nawk nawk a, chungah chuan engzat tak nge silai mu kha an neih belh erawh chu a hre kher lo mai thei e. Mahsela a nihna tlangpuiah khan sawtah Aragon-ah an in ben bel leh awmhmun an khuar ngheh tak tak hma khan India sipai te hian va um zuiin va nang ching ta sela rei an tang thei lo, chaw an nei lo, ralthuam an nei tha tawk lo va, a mu pawn nei tam bawk hek lo tih hriain tih khawtlai dan kan zawng ve ta ngar ngar mai a, chu chu kan be duai, chu chu kan be duai kan tia, khami an then chhung khan Prime Minister office kan be duh an tia a, Prime Minister office chu tunah chuan in be lovang, official level a in duh hi kan lo thlen anga thu tawp na tur a nih avangin nangni chuan politician ho chu in hmu hrih lovang min tih avangin ih Kan delay tactic hmang duh khan kawhmawh te pawh kan bawl ve a ni a ti tih kan tih a tam hle mai a. Tah chuan a tawi zawngin ka hre reng hriat reng dan a dik em aw ka hre lo va. February ni 23 a nih loh chuan hnih nga a nih ka ring a, Aizawl an lo chuan chhuah leh kha. Tah chuan saw lam kan mite hnena kal turin an inpuahchah a. Amaherawh chu keini chhungkua kha buaipui hret kan ngaih avangin kei dam kawr che thei leh thei lo nen kan awm dan tur te an han rel fel an han tih vel chhung khan hun eng emaw ti chu an hmang. March thla tawp April tih vel aniang. Khatah khan Sangkhazakua 72 tah khan saw lam chhim lam kan mite hmunpui chuan pan leh ta a. Tah chuanin an va hrilh hai hle a ni tih hi an lo haw chuan tun hnuah hian an sawi a. Heng ka hriat vena source hi chu kan pa in lehkhabu a buatsaih. Zofate zin kawngah zalenna mei a mit tur a ni lo tih hi amah ngatin typewriter in a type a, a type apiang hi ka ka lo chhiar chhuah sak thin a. A flow te a dik tawk em? Sawi ngai sawi nawn a awm em? tiin phek li phek nga type apiang hian ka chhiar chhuak vek a ni. Chuvang chuan a story hi ka hre ve chauh a nia. Kan pa ka atang hi chuan ka hre tam vak lo va. Chuta tang chuan zawhna tam tak ka nei atangin tuna ka thil hriat tam tak hi ka hre ta chauh zawk a ni tih pawh kan sawi tel teh ang. Tichuan, an va kal a, a tu timah kha thumum han nei thei tura kha an va hmu ta lo tawp mai ni. Tin, chu bakah chaw. Pu Laldenga chu chutih hunah chuan khawiah nge a awm? Pu Zoramthanga te khawiah nge an awm? Tah khan tun hnua kan hriat leh dan chuan Vangvat kai lai ni ah khan a lang riak riak in ka ring a, an zingah eng emaw chen chu an in ben bel hma, hmun him an pen hma kha chuan guard thuah tap nen an zingah an tel a kha an kal hrang ta a tih kan hmu ni. Pu Lalthlana Sailo ziak ah khan tah chuan kan pa te va kal leh khan hetah Burma atangin passport lem siamin bawm pa ang, zawlkip bawm anga passport lem siamin thlawh chhuah an thlawk chhuak a ni tih kan hmu a, amaherawh chu a hun leh ni tak palai An va thlen lai te khan a thlawk chhuak tawh nge ni anga a la thlawk chhuak lo. Amaherawh chuan zingah awm lo hrim hrim. Biak tur an awm lo hrim hrim a nih chu. Awm lo hrim hrim a, a lei rel deuh chin khan awm tawh lo avangin an mang ang a. Aw, an va hawi hai ta mai mai a. An hmuh ang anga kha lo inchah khawm teh u te pawh chuan han ti ve bawk awm e. Tah chuan India leh Bangladesh leh Burma in operation an thlak bur bur bawk si avangin operation suspend tir turin ih Delhi lam an han biak leh ah khan kan thuhnuai a awm an ni lova, an ni sorkar dang chu kan thunun thei lovang tih an dawn tak avang khan lo in tuk khawm ula biak tur an awm hunah kan rawn be leh ang tia an kal kal leh an tum kha mak deuh maiin nia i hriat duh lai taka chu a lo thleng ta a. Lehkhabu Pu Lalnunmawia diary an tlang zarh ni khan ka sawi tawh a, kir leh tawh ngai lo tura palai hna thawh tir tih tawngkam ka hmanna chhan a kha. A thleng ang tih pawh kan rin ngai loh, anni pawn an beisei phak miah lova kha thil a lo thleng ta a. Saw laia va kal ve thin lo awm tawh sa mi pakhat khan Police lam hotu kan unaupa in mi a rawn tir a, hei a hming pawh a sawi a, marawh chu thik thu te hi a chhe thei em a, an hming han sawi vek te chu a rem lo ah ngai ta ila, kan hre kher kher duh a nih leh a hria chu kawh hmuh tur ka hre tho va, hei thil a kal mak khawp mai, umm palai hna thawka Pu Ar Zamawia leh Pu Lalnunmawia kal kha helam pana an lo kal leh tur hi lo thah tur order a lo thleng a, mi tir turin min ti. Order a nia ka tir lo thei lo va, i thiam ang angin hma lo la rawh min rawn ti tawp mai nia ti. Chu chuanin mi pahnih a tir a, an lo kalna tur kawngah kal zel ula in tawh hma loh chu kal rawh u ka ti tawp mai a tia. Mahse mak tak maiin hmannia ka sawi ang khan Kha messenger ai khan chung lam messenger kha a lo chak aniang chu last minute ah tak tak kan kawng kan thlak thut mai a ti. An kawng an thlak thut a an lo channa lam kha ah khan An kal tak lo avangin an va tawn puak ta lo va ni. A mak khawp mai a, helaiah hian kei chu ka dil chhut a, tunge order ah chuan hming sign ka tia, a order a kha ka hmu lo tlat a an tia. Tah chuan a kengtu te pawh kha an hria a, pakhat phei chu tunah hian chatuan ram a pan tawh a, sawi si se a ngai lo mai thei e. Tah chuanin khatiang a nih tak ah khan ih an kal zel nge kan hre lova Lungleiah Arakan atanga lo kal tlangval pahnih ka hmu a, a ti a. Interview ah khan kan sawi tawh a, UT inthlan dawna Youth Congress ho campaign in in palai hna ah mipui vantlang hriat ve theih awm tur chin te min rawn sawisak ve ta che min ti a, Lungleiah public meeting an lak a, Arakan atanga tlangval pahnih lo kal nen kan inhmu. Chutah chuan palaia kan kal an kan mite kan pan leh tur kan kalna kawngah khan Keimahni min that turin ambush position-ah an lo inbawh tir tih thu ka hre tlat mai, a ti. An hming nen lam an lo hrilh leuh a. Chutiang chu a ni a, he thilah hian a tira ka ngaihthat lohna kha a thleng ta em mi aw ka tia, kan pa pawh hian a rin phak bak a nia. Chutih laiah chuan nia, tunge chu order chu sign i ti a, Ka hre lo. Amaherawh chu sorkar hian kalphung a nei a, thil inkhai diat a awm a. Kan pa te an man a, an chhuah leh tak a, palaia an tirh dawn a an inkhawmah khan Pu Laldenga'n, E, unau hmel kan lo inhai a ni e, a mantu zak bawk, a man a zak bawk, tunah chuan inrem takin i awm ang u, A hma a kan mi man te zawng kan kan man tak te zawng zawng pawh kha man hma a an nih na ngaiah khan dah leh vek an ni tih kha Pu Laldenga'n a puang a ni. Khatiang a nih chuan ka pasal chu Defence Minister leh Army Chief a ni leh ta tlat mai ni. Pu Lalnunmawia erawh zawng a lo hahchawl rih a, nihna nei lovin a awm a, thudang layman angin an ngai a nih pawhin thudang ni sela. Ka pasal a telna an pahniha thahna order petu chu a te lovang tih hi ka ring a ni. Army Chief leh Defence Minister, Cabinet member thahna order petu chu an te thei lo hrim hrim. Chuvang chuan tunge nih kan hre hauh lo. Amah Pu Laldenga lah Rawalpindi panin kal turin a inpuahchah nge a kal tawh lah hriat loh. A kal hma khan thu a dah nge ni a? Engmah a hriat tawh lo va, amah erawh chu tah chuan ka mimal ngaihdan kan telh lawk ang a, ka pasal hi thahna order sign tur chuan a nihna aia sang a nih a ngaiin ka ring sorkar kalphungah. Tiang chu a nih avang chuan ka ngaihtuah ta mai mai a, kan nupa hian kan sawi a, amah ngei pawh hian tah chuan engati nge an hnawk em em ni ta ang le? Kawhmawlh hran an bawl leh na hun pawh awm lova ring ngamin an tir emaw kan tih laiin helaiah hian ngaihthat loh theihna thil awmin a lang a, kan nupa pawhin kan sawi a. Khulai inman khawmah khan Cabinet member Vice President chin angah khan Publicity Minister chiah kha man bang a awm a ni. A graduate chin leh a leirel chin deuh sipaiah pawh a hotu lawk zawng zawng thaw thanga kha an man fai vek si a. Chuta an man zing atang chuan mi 14 in heng mite hi thah vek tur tih an sawi reng avang leh India front-ah zel pangngaiah an dah a. Tah chuan order an hmuh a te pawh pawn lamah anmahni mi an awm vek a ni. 150 chuang kha an man khawm te lainattu leh dik titu zawk an awm sipaiah an ngawi a ni mai a. India sipai an lo lang a nih chuan zel kawngkhar hi hawng ula an hnung lamah tangin kah hlum vek tur tih thupek kan hmu tih te pawh kei ngei pawh hian sawi ka hria a. Ka pu hi Khagra chari atangin lak thlak dan ngaihtuah rawh. Chu chu kan order hmu a ni tih te pawh a awm avangin. An huat zual deuh deuh tur leh a lei rel chin mi 15 kha jail break in an lo chhuak ta reng a. Chuta la awm zingah chuan anni pahniha kha mi thuhneh thei deuh tur leh hlet chhuah leh thei tura an ngai em mi ang aw tih hi kei hmeichhia chuan ka ngaihdan a ni ta mai mai a, chungte chu kan sawi tel duah a nih chu. Awle, tikhan ti tawp leh lai lawk lawk ang. A ngaihnawm in tih ve ngei ka beisei a, tin a rapthlak hle bawk a ni. Thil awm dan chu tikhan Pi Muani hian a thinlung phek a ziak awm chu a sawi par par thei a, a chhuanawm ka ti hle a ni. Delhi-ah an sawi tur pawh engmah thuhnut chhia awm loin an tir ta hmiah mai kha a nia. I chanah han dah ve chhin mah la, eng thu mah hnutchhia awm si loin tir ta ngawt mai che ila engtin ngei ti ve tak ang? Pu Lalnunmawi leh Pu Arzamawi te chunga an rilru put hmang tur chu i suangtuah thiamin ka ring. Nimahse kan hriat angin chung lam thil tih theihna in a hliah khuh tlat a, chhanchhuahna an chang ta reng a nih kha. Hun harsat lai zawng zawnga hruaitu nia hma lo tawntute chunga an rilru put dan hi rapthlak tak a ni. A sawi tur ka ngah lutuk hi insum a harsa hle mai. Mahse a dawt lehah hian Pu Nunmawia chunga thil thleng rapthlak tak chanchinin min lo hmuak si a, chu chu kan ngaithla leh phawt ang. A sei lo thei lo kan tih tawh kha aw. Pu Mawia. Cheng zanga pukin Tuivai leh Tuiriza infinna ah khian leilet pass a nei a, chumi ah chuan a kal ta a, a han pil vang vang a, amarawh chu Aizawlah chiseh leh chhungkaw mamawh lama kal fo a ngai a, keini kha Sangkhazukua 72 May ninga a Champhaia min dah kha. November ni 23 ah min hruai thla leh ta a, chung kan mamawh leh eng eng emaw te dapa kal thin kha a nia. Kum a thar a eng eng emaw tih te lo ngai a, tah chuan kan pa te upa ber Arlal Huzawa Chhinga venga awm te hnena innghat thin a nia. Zingah ka zing chhuak kha Pu Vanmawia, Cabinet Secretary khan phawk deuh mai hian eng eng heti vai vah an that ve mai tur che nia. Khi Lalnunmawia pawh tubavin an chhuah hrawk hruai an zai chat, a nghawng an zai thum tep a nia, min lo ti ta a, a ti. Tah chuan ehe ka tia damdawiinah ka tlan chho va, mahse zan lam thil thleng a nih avangin Chaltlangah a u Singura inah an lo la chho tawh a. Chaw ei khamah ka han kal a, mi an reh thap mai a, zai theih bawk si lo an phun sep sep a. Pu Singura chuan, Nang tal hian thu tlem te tal han sawi la mawle min rawn ti a, tah chuan a han phat hul ringawt thu awm si lova ka tia ka ding ta a. Sawi tur avangin sawi thiam a har khawp a, ka hriat chinah Pu Lalnunmawia'n hmelma a hrawk zai duh khawp tur a neih hi ka hre lova, ka ring bawk lova. Chutiang a tihna tur khawpa thil pawi a tih kha ka hre bawk si lo nen. Vawiinah hian Pu Lalnunmawia hian hetiang ang khawp thihna rapthlak a tawrhna tur khawpa thil a tihsual kei chuan ka hre lo tih ka sawi ta tawp mai ni a ti. Chu chu a hun hnuhnung a han hmanpui dan chu ni ta nih chu. Pu Lalnunmawia kha zalenna sual tura kan han intukhawm chhoh leh party te mumal taka din chho a, sorkar ruang am te pawh mumal taka siam a nih tawh vel bawr atang khan kan inhre tan titih a ni mai a kei chu. A hmain Shillong lamah te zirlai kan nia, Aizawlah te kan khawsa ve khat khawp a. Chuvang chuan mimal takin a hranpa zuk hriatna em em ka nei lo. Mahsela political party pakhata kan han awm takah khan kan inhre chiang chho ta zel a. Amah kha thil ti mai mai lo chi a tih tawh chu bur ngut mai hlawhtlinpui ngei tumah bei chi niin ka hmu a. Tin, a tum pawh a ruhin ka hria. Chuvang chuan khatianga vanduaina an tawk ta kha e kan ngaihthlak tawh ang deuh khan Phulen atangin chiseh lama ka Aizawl kalin a vanduai thu kha khawlaiah kan hria a, tah chuan rilru a khawih duh khawp mai. Damdawi lam ka tlan chho kha an in lamah an lo la chho tawh tih ka han hria a, chuan an in lam panin ka chho leh a. Mipui an lo awm hmur tawh a, a zai theih bawk si lo va, kan thu ngawi hmuk mai a. Khatah khan a ruang te kha ka va chul ve a, ka va eh a khum mutnaah khan ka va thleng a, chutah kan thu ve chauh kha a u Pu Singuran a a chanchin tlem tal han sawi ve teh a tiin min ngen avangin ka sawi ta a. A hetiang Lalnunmawia'n tawng tur hian eh a tihsual tihsual a nei anih chuan ka hre pha ve in ka ring a. Amaherawh chu inkawp chawt thin sipai chet phung hrim hrimah te leh kan pu ber Pu Laldenga'n hmun hrana min awmsan hlan pawhin amah nena Mizoram zalenna suala Thil kal zawng zawng inhre pawh tawn reng thin kan nihnaah inhriat thu pawimawh hi chu kan inhrilh tawn zel a. Tin, he thilah pawh hian hetiang thihna khawp tuar tur hian Pu Lalnunmawi hian a tihsual pakhat mah ka hre lo, a pawi ka ti takzet a ni tih thu te kan sawi a. Thusawi thiam a har ka tih ber pawl niin ka la hria, a vanduai thlak a hreawm khawp mai. An tha ve mai che hlauhna te kha i nei em? Aw, ka nei hran lem lo va, amaherawh chu Pu Vanmawia a hma a kan intawh khan eng ti nge i la vai lova an that ve mai tur che nia tia Pu Lalnunmawia tawrh dan an sawi khan a ka rilru erawh chuan a fimkhur ve deuh chu a ngai a nih dawn hi ka ti a, amaherawh chu Thih te chungchangah hian ka van nei nge ka van duai nge ka aa deuh pawh ka hre chuang lo va, Pathianin a hun a tihah chuan eh mihring hi kan tawp hun ni mai tur a ka ngai a, a hun a ti lo a nih erawh chuan Pathian kut a awm kan nih kha eh ka ngaihdan leh ka rin dan a ni a, tin ka inkawl tir dan a ni bawk a, chuvang chuan chuti em em a hlauhthawnna phei chu ka nei lo. Awle, tikhan a tawp ta a, hmun dang dangah pawh Pu Lalnunmawia Dairy tlang zarh tuma Pu Vanana kawm te an tam mai a, ngun takin lo ngaithla ula, lo thlir ula, tin a bu te hi thingtlangah kan awm daih mai si a, neih ka duh ve khawp mai a, tih dan te pawh ka la ngaihtuah ve zel anga neih ngei ka tum bawk a ni. Pu Ar Zamuai te nupa hi Zoram mipui ten thudik kan hriat theihna turin Lalpan an nunna a humhim sak tih loh rual a ni lovin ka hria. Tin, Pu Vana chungah hian Zoram mipui te hian lawm thusawi kan ba nasa hle in ka hre bawk. Ka notice chak em em pakhat chu ni e, Lalpan hun a tihah chuan kan nun chu min laksak mai dawn a. Amaherawh chu tih lai ka nei a, chu chu mahni mihringpui Dam lohna leh natna pawh nei lo. Mu tha hle hle lai rawng taka an thah Pu Nunmawia erawh khatiang khan ruahman lo sela, vawiin hun hi min la hmanpui mai lo maw aw tih erawh ka rilrua awm vawng vawng thung a ni. Tikhan zalenna sual zel duhtu leh India ram bung khat nih duhtute inthiar hranna a lo awm ta a ti ta mai la. Hmelma angin an inbei ta tihna te pawh a ang lek lek a, ka sawi uar mah mah em ka hre lo. Engpawh ni se, Paul din a nih tawh chuan buai hi a awm lo thei lo. Mahse, buaina neuh neuh a awm avanga thihna hial thlen tirtu chu mi nun rawng tak a ni ngei ang. Mahni mihringpuite nunna hlu tak laksaktu hi Lalpan engtin tak ti ang maw? I dawn ve ngai em le? Nung reng tura duan leh din chu kan ni lo. Mahse, mahni pawlpui leh ram tana nunna meuh thapa tang ho theuh theuh rawng taka inbitum chi a ni dawn em ni le? Kan rilru hi a lo va han chhe tak em? Kan ram hnuk vuantute hi thangthar ten an la rawn zir chiang zel dawn tih hi kan ngaihtuah thlen a pawimawh a. He khawvel hi kan ta a ni lo a, kan duh dan ang anga mahni mihringpuite nunna chunga thuneitu pawh kan ni lo. Phuba reng reng keiman ka laksak ang che u, min ti asin. Awle, eng pawh ni se, a tawp berah chuan mnf hi kan haw lo a, ram tana beitute hi an nep lo a, an theu neu thei lo hrim hrim a, kan ngaisang a ni. Nunna meuh lo chantute phei chu kan ngaisang ngawih ngawih a, mahse ram tana bei ho theuh theuh, duhdan leh pawm dan te pawh a lo danglam a, a inchen lo vang. Chutah chuan tunge pawimawh kan tih chuan a lu ber a pawimawh a, lai takin thu a vaw thlu mai tur a ni. Pawn lam lan dana tha deuh, chhungril lama nun rawng leh si i nih chuan roreltu ni tlak i ni lova, kan ram hian a mamawh hek lo che tih kha thu tawp nan kan hmang ang e.